Charlie, Red House Charlie, heti hian hrui chu kan zai mai dawn hlawm. Biram hlun, boit lung ram hlun, Red House. Kan zai chuan at satang asin. Ni re nge, kan zai chuanin at satanga poin nilang kan hu dawn hlawm. Khay vahan fing ve nang engineer chu kar thar te poin le hial lo mo.